clear tu te chibai kan buk chawa voin hi December ni somni panga kumsang ni somni panga ningani Christmas ni tak ani a tluang takin Christmas hi mangtheu turin du sakna kan hlan chewni ole tun tum chu news pakhat thlirin kan ngai thla anga tin chu lang te po kan seji vele don ani tlangwal lalchoi sanga thina chang gawati dialogue a ruang mu ani chang hi media lama thule hla tam khop maya ta hian lalchoi sanga chunga chhiana van duana alo thleng hi thleng khata tual thana tual thina rap thlak taka chunga hian a thleng nge nia alan thei chang te po talan ani a ta chuan news din tlak berte jingami LPS vision point an ron talang bok ani kha keni channel lam point tlangwal lalchoi sanga thina chang a hian an khua wele president te bia in record te kan ron da chuak to a tin kan thian te point VCP te bia in record te po an ron da chuak to bok ani kha engponi sla khang kan reportero chung khatte ngen angin kan delete le ta kha ani a hetianga tlangwal choi sanga thina changa media lama thule hlate atam chho em lai hianin gawati mizo welfare association lam chon thu chwa anron neita a tuntuma hian kan ngai thla anga ti chuan kan ngai thlak zo lama hian LPS puan hi kan ngai thali anga ti chuan engemotoi te soijui kan tumbele don tlangwal hlel choi sanga boral changa GMWA thu chwa tlangwal hlel choi sanga boral changa thuvei wa katama wangin thilni dan go hatim so welfare association in kan sha tangte mpuine na tarlan tha in kan sha a hi thil thlen dan le kan sha chin ani tlangwal hlel choi sanga hian December ni som paruk chuna khan Mumbai changin go hati railway station aron thlenga zandar saria sairang pana chhuak le torani a go hati hi Mumbai ya athopui anula shwai nen ran thleng anni a shwai te dam lo na wang ron ho anni nge a rel chol hmuna hian shwai te nen hian anin lo tatlat maya shwai te mang ang hian sangaw lama an chung te bia a sangaw lam hian go hati mizo welfare president ne na chanchin an ron chuya hetia chanchin an ron choi hun hi zandar som pakhat rik ma deu ani chanchin shatani vele hian go hati mizo welfare president te secretary te GMSU president te le shwai tu omrem chang te in punin rel chol mun lama hian an phei ngala heta hian shwai te an va hmu a chuan rel chol mun vel te an han songa motor om lova rel police force po shatir ngal ani a atuk a han GMSU president le welfare right to chen khatle shwai te hian Paltan police station a FIR thelu antuma Mase Paltan police hian railway police lam kuttur ani thulo soin FIR thelu rem anlo tilava hemi nu hian railway police lama anvakal le a ani hian CCTV a po an hmu mai lawa wangin FIR hi anlo register lava thlak le a biodata te ero anlo pom thunga hetianga malakani lai hian December ni som pakwa khan sangawa changin anaw te nu pa ingo hati anron thlenga ani hi kan president te ina anin ngata heta chang hen railway station a CCTV footage te en turin ankala uluk zwal so kapma anlak theina tan hian GMWA advisor pu David Lelmel soma IRAS chuan ma alak pui boka hetia uluk le zwal zo ka CCTV footage te anhan enta ka hian CCTV footage ha hian tlangwal hlel choi sanga hi an mutani aron kalpui shwai te hian tlangwal hlel choi sanga hian rilu boina aneya rel tlan ri te po ahlawni in soya shwaite hidam lo chaklo tak mai chetvel po har sa ti hial khopani a hanin boy pui lei theile in sui reng thei ani lo boka CCTV footage atanga alan dan chuan tlangwal hlel choi sanga hi relding line noya aluta chutia relding line noya alut chu rel chol hmuna lo omve ten kalson tura an hanti chuan boina asiam ta a chuwang chuan akute po phwar sakin railways police ne na pekani a railway police te hian silchar express a ni sompa rukza andar sompa khat lemin somnga panga a anthon lai hian akutte po phwara ni to lawani hengjong hi CCTV ama abawa wanga run boy puitu anaute nu pa poinan movekani railway lama thokten hemisana silchar pana anthon nulok zandar sompani vel hi welfare right to ten rail chol mun anvathlen nulok ani ti nani chu anvanang man lo chia ti nani tlangwal hlel choi sanga hi u naute nu pa anron thlen nu hian zunzui zelani a mason ero aum lei thei me ulava chanchen kan han sha chian le masak ber chu December ni somni pani zana ni a Pragjadispur police station bulrel konga changa meter somthumhla a ruang charani thule arwang hi
Pragjitispur police station da ani thu ani he thu shat ani vele hian tlangbal choi sang naw te no pa chu police station a pashwayan ni a arwang hi tlangbal lel choi sang nge ni te an va fia ta ni rang hi December ni somni panga a Guwahati Medical College Hospital a postmortem ani a nizan ni somni pali December sang ni somni panga khan sarang pan turela anaw te no pa hian an ron ho puidon ani chanchin gan shat te ta bo in ni thlang hian Guwahati Mizo Welfare Association in thei top tak me vin kan boy puya an chuan turela mitlom ngai thanem takin an va thlani Secretary GMWA President GMWA Ole khakha Guwahati Mizo Welfare Association lamina tlangbal al choi sanga chung changa thu chhuak anon talan chu anita a alom hlema tiang hian thu chiang zawk ten ron talang ta a kan thalai te kan ule nauten ramdanga boin harsana thina rap thak takan turin an toka ta chuan Mizo te ru ana khop maya athina chung chang hi chiang zawk a hriat te po rami puing kan du hle maya chu wang chuan in comments lama te po trongkam tuinhai vaklo te po awma vai ho kut thak ve atul chungchang te po seitanol nol kan chawani kha chutiang ani mek line thu chiang tak tlangbal choi sanga thina chungchang hian hlei theilova media thengkata chon choi sanga hi akut phur ani a alu vela hian liam tuarin thisen sa tak achu thu te po talan ani boka he hian Mizo te thin ati urna sale zuwa zoka te chon awareness lam hoya thu jiak te po thu chiar chu te po ngai thak tu rom nual ani kha engponi sila hetianga thu chiang zawk te talan anita hilom kan ti hleni ti chuan LPS vision lamina chanchin thara an talan hi ngai thale lokela ti chuan toite kan soizui don nia wa ani bok Guwahati atanga chin shat lawa bo h le choi sanga sang puya kumsom thum palimi h sang che malate sangaw forami fapa chunimin khan thia hmuh ania sangaw pan pui tura ruwa man me kani h le choi sanga hi goa na thoka engemaw chana nuwa Mumbai a thathum vela oma Christmas mang tura alo ho chu December ni som paru khan Guwahati a sairang rel ha lain thil lei turin a peng loka heta tang hiana chin shat ani talawa achung tele khotlang shwai tu te poin an ngai vena a chanchin ni oma shat te po an han zoya ma se alo ni lowa nimin taida rukle dar sari inkar vel khan Guwahati chung tho thakur kur le panba hi rail station inkar rel kongbula thia hmuh ania akut phuar ania nasa taka soi sakani ti alanga alu atangin thisen nasa takin a chhuak ti alanga police station a lak ni ina ruang te endika postmortem zo arwang ron ho puidan tur a chiang don chau ani khaka LPS vision lamina anron talan anron share chu anita a tikhanin Guwahati Mizo welfare lamina an thu chuak te tin chanchin thalam te pokan longa thata a tin YouTube lama po ke ni channel lamina wele president kan biakna te tin kan thian te YouTuber dang journalist ni bokina VCP an biak nang chi tele tin MSR kan ti Mizo special report buwana enkol te tin channel dang news site ina an thu chuak te po rami puin kan lo hmu torin oma ta chuanin la tlangwalal choi sangai kan lainat em hloma tin akal sante po rami puin kan leinata achunga hin tharum thona ten tak a thleng nge nia hriat na lian tak oma tiang chuan rami puite kan thin aur khop maya vai vel du hial ang chi te po kan chho ani kha heting ani mek line thu chiang tak hi hriat hlei thei an ni lova hemi chung chang hin toy ten soi kan du chu keni point a social media lama te tlangwa choi sanga ruang mu ani chung chang te le tin kutwara boral nia alan chung chang te kan hriat awangin ti hianin Guwahati Mizo Welfare Association lam an president te tin midang dang te po kan zukbia amero chu investigation kallai ni a engma kan soi theilo media personnel te kan be theilo min ti awangin tiang khanin anni lam atang chon report kan la theilo ba ti chuanin oile lam te kan va bia annin an thu hriat te atlang puite min lo thrilin min kom na kan nia ta chon tlangwal choi sanga chu akut phuara tin alua hian liam thisen chhona satak aum thute an ma ni lama chuan tual thina achunga hian a thleng ngei nian hre chung chang te po min lo hrila khang te kha report te po kan lo da chuak to ni kha amaro chu atur tu lam te hian min rom pia khonga in min lo delete sakte khang kain kom na thule hla te kha tiktok lo oma tlangwal choi sanga an unau pa hi tha ani lo midang kutur ani lo chu wang chuan tu kun ma atur lo ti hi kan chiange
chu vai min pai sak le ram ro an ron te wangin kan han delete le ta kha ani a heti mek lai media sang sang ate thu le hla chho zela ta chon athalak te nen lam akutan phuar te khating kha ta lan ni in ni sang sang in an ron ta lang chuai chuaya ta chon thu chiang zawk kha kan hrel hei thelowa ke ni lam poim thu chiang zawk han ngai ven kha kan in thlarun to wangin engma bo zile malak na kha kan nei talowa amero chu ting hen gawatia mizo welfare association lamin thu chiang an ron ta lang ta hi alom kan ti le ani engponi sela tun tuma hin toy tian soibel kan du chu gawatia mizo welfare association te na tho hi aro pui khop ma mizo ti nuam tu te po an ni in kan ria chu ti ruwa chon toy tian sei kan du chu hetiang rampum deng chuak tur ang chi enge mothil isu lian thamte alo hi chuanin media personal emo kan journalisten mirong konte ka min bian chuanin kan riat ang chi atlang pui kha chu han riat tir ma kha athaviu lom mon chu te kari ruwa chon oma khateng kha media personal te kan journalisten an biak la khan atlang pui kha riat ti ni ta sila he thuleng wak tamnu tukhi a lo wangem tila kha karil ruwa chuan aum ve ata chuanin an khua sangaulam khotlang hroi tu ten an hriat ang chin chin report an lo siam boka chuta chuan media thule hla kha atam pha ta em ma chuwang chuan a boi pui tu takte khanin police investigation kallai hanti te chu police investigation kallai hi hetianga ruangwa hmuh satu te ba boi pui tu te khatin kan report awang le kan hmu dang kan se wanga investigation ha boi ni chan kan police te hi an te in an ne blutuk don ti na anireng ma chuwang chuan ramdanga van duina kan thalai ten kan mi le sa kan mi zo pui ten an tur an to ka chu tiang isu omani chuanin thu chiang zawk le thu tlang pui kan hria dan te han ta lang kha chu media mi te media personal te tin journalist te han ma chon mai thina kha a fin thlak le in kan hria chan chu ramdanga chena van duina lo thleng anga ta phe chuan mi zo te kan in ngai tu an sale zuala kan beng khon le zual zo ko wangin chu wang chuan hemi konga hian thuleng wak atur tu chung kwa te tam po thu deng khong lu tuk te le thu thang dik lo lu tuk te awa ko lo na tur tan hian mun sang sang zo faten hetiang lam hi kanin ben har he lam china chang kan hre te po hi atul veu te po hian kan hreve deuh hle kani te chuanin hei kan rama hian han seibel taila awan duina te alo thleng thina ta hianin khotam taka chon vc te tin oime ten tianga media mi te lo ma chan tur journalist emo tin media personal shim ang chi te lo ma chan tur ang chi te ruwa manna an loin siam fer to a chunga chuanin thil thlen dan te mumal zokin report siam theian fer to chu teng chuan ruwa manna ko sang a hian siam ani to henglai te poi khovel chang kan neina a hrin chu ave shim ani to wang hian heteng ti na chang kan hre te po hi a thaviawin kan hria heteng chi te news te tin kan ram lek tin zo na thlak tin har sanan to hi puandar kher hi tul ti lo veu maila du lo tam tak maila khovelin a kentel tin ramhason ma sajok ten an lo chin than em an lo ti fo tun thlenga an ti kha kan rama lut ve ani awang hianin du lo veuin hnol tum po ni la hnol le thelo chin awma tin kan thutar hmu na belte an lo ni to bok nen chawang chon hemi konga hianin ruwa man na lo siam thiam mai te bengwa lo chove mai te po hi a fin thla ka thu thang dik lo te atur tu de ta na thu thin thong lu tu kang chi te awm lo nan le tin vel non tu tur te awm lo na tur tan hian keng ruwa man na lo siam mai hi a tha a fin thlak le in ke ma chuan kan sheve de ule kani ole seitur tam tak om thenga ang poni sela hi tlangwal Chawisanga hi tinga van duina chunga lo thlinga aboral hi poi kan ti tak zeta sanga khotlang te po an ha le ti kan ria khotlang hroi tu te kan nel tak te kan bina tangpon eng poni sela heng van duina lo thleng ani chon mi zo kan ni na le tin Christian kan ina zona ha po seilowa che a trampui nga te lu sun te ne mai tur kan di a anin pekna ro puya anin pekna lalpan mal som se tin du sana kan hlan hloma ti chuan Chawisanga an akal san tak te kan lalpa pathian engkim ti the chuan thlamwanin ompui mo se ti in keni channel chuan thinlung takin du sang ber kan hlan lom ani ti chuan heng news thu thar lo le thin te hianin an thinlung po na sajua zokin ati thar ngein karinga kalaina ema engponi sela pathianin chul mam ngai te an rilru an thinlunga chul mam sak mo sela Chawisanga hun rok te luakhat mo se ti in du sana kan hlana lalpa pathian chuan engtika ma atha thlam ngai lo wangte hi kan ring tlatani ti hi kan soido ni
ole to ber tak taka kan sei du chu lalpian ni champha Christmas kan man chho mek la hian eng angin nge lalpiang che bai buk turin kan thin lung kan in siam ti hi in zot ton chho tu le eng angin nge kan man ti hi in zot chho turin kan som chewa ni e thi na hi chiat na hi tu de ta tur bi ka ruat le hian ta ani bik lova van duin har san te hi mitin chunga kan chung ange poina thleng thei ve kan ti hi kan riat atula chu wangchon engtik lai pen chandam tu tok thei tura kan in buat sai kan nun kan in buat sai le alam kan hoite tin ama du dan ang zonga lalpiang champha mantele aduang zong khovel man hi ring tu ten kan ti mak mo thesena tlanten kan batlat ani ti hi kan hriat atan thil thatak ne in kan hria hetilai te hi toy te in kan sei belani ole video te min thli saka in sabai chunga kan lo me